zo la kong pui mol kan tla zo ta a chuan kan hole don ta ti hian khawbung khu chung lampang kan lut phei ta ani atlo man la hle mai ei khawbung khu chung ani to a khawbung khua hi an lo changkang nei mai a khawmun rem si a khua te pawh an felin an phai hom em mai a mi khwal ton san an thiam em mai a thlamon thlakin kan tlang nil hal sar mai ni khawbung khua hi an lo changkang khop mai a in lo te a tha em mai a khaw thleng ram em mai boka lai tak hi zolbuk ti khan hei zolbuk kon vel han lai zau lai khan ta kan te rem khop mai mun ma te hi khunom tak ani khawbung khua hi a khua hi a lianin a dar zau em ki te ke an chenga mihring kholian ve tak chuan khawbung khua pawh thing tlang khua chuanin mihring cheng pawh hian tamin ka ring tikhan khawbung khua chu kan lo thu san le don ta a pathian zar dam te kan amani chuanin embil thla takung pui mola hlapho thiam pahnih leh ziak mi pali an seng du tawna khawbung khawchhuak khawrun pui nei tur ni boka chumi rual pawh chuan kan kala thei tur a ingai la a tha nge dungtlang khua kan lut le ta a dungtlang sangsari khua ti kha nia dungtlang khua hi lian chhir lunglen tlang awma khua kha ani dungtlang khua hi khawmun rem tak ani dungtlang pawh hi dungtlang khawdung hi a sei ve reng ve mai kan tan ve ta nual mai biakin pawh an nei tha hle mai khi tua hian leithum khua kan lut le che leithum khua hi dungtlang thlenhma la kom kha ni a leithum khua pawh hi rin ain lo changkang dei mai a in le lo te a khom hring cheng te pawh an changkang a tin khunom tak pawh ning ka hria khaw thleng pawh rem em mai a biakin te pawh an nei tha tlang pui ni ral kal tanga leithum an tia kan mi thla lo lang thing tlang deuh tur rong khani lo leithum khua hi RCC building kan ti te pawh awm nual ani tin lir thei te pawh hi an kol fer fu tawh mai a thing tlang khaw changkang tak an ni fil pawh an nei tha khawp mai khu an nei tha khel mul tha tak mai an nei bawk lai hianin
volleyball court ania kodung po hi ase ve pak ai khop mai tan ve do vong vong tham ani ti khan lấy thùng khua chu kan lo thua san le ta ani khuông leng khua kan lu ta ai lai khuông leng khua nia khuông leng khua po hi an lo changkang phian mai a am hring ami cheng te le in le lo te po hi a changkang lam fu mai a tina khua poi khote ani lo ni khuông leng khua hi kholian ve pa ngai tak ania khodung po a sei tha azar anh zar phar a khua po hi tin RCC building kan ting chi po kha mu tur tam khop mai kong leng kho hianin kan tle ro la ya khong leng khua kan lo hriat dan le tun ding mun chuin thlau takani kholian le kho changkang tak mai an lo ni a khong leng khua hi tin a kho thleng rem em mai a kho chung te hi kong tha mihring cheng chat po hi ka kha lo na an tlem vakin rin am lo ni khong leng khua hi dor kai te po anam nual mai a tin ko ran ho te bikin po thalam fu mai hei bikin tak tak adinga tin khong leng khua a hian li thei po tam ang reng khop mai a ali thei hi an nei fer fur mai mi tin deuh thaw hian an dei moti mai tur nia an khua hi an ngai tom lo khop mai ti kha hre thei ni anh sạc đàn để bỏ hiền nhìn anh tới là công trong những hoạt động to anh xã thì khan khuông leng khua chu kan lo thua san le ta ani dil kot khua kan lut le cha tu a hianin dil kon khua hi a kho thleng rem khop maya kholian tak phei chu ni lowa mawr chu kho thleng rem le kho nuam tak nen ka hria a kho hi li te hian han kalpo thei deuh vek meken khôn ổn tất cả này chỉ còn đi có thể rem bún ma rem mani à in nhận lâu tới bồi anh đi thằng khóc mấy khi mình lang đúng phim mấy hi khôn ổn tắc tắc vek anh ấy hi biakin po khi người cho khóc mấy
có clear po zao ve kan chụp rồi à dil con khua hi in jan hi dat lem an dia a khua hi kholian tak chu lo na mar chu anom tok viau mai don ni khong ko te hi he dil con hi an kholai ti mai ang in feel thadau mai hen lo nei hai arem khop mai no bang ni fia ma khu nak nak mai na apan rem o an khamun vel prim mai hi kong kal chu in khelen thing do ni hi du to kin khu mai khun ya feel so feel po so natural grass po to ni khu khot thleng rem tak ni ha zol dei mai hei a khua po a fai hle mai dil kon chu khua fai ta kan i don hi a khua te an fengin an cheng van nge nge yang ti khan dil kon khua chu kan thua san le ta lai kel kang ni a kel kang khot chon hnuai ti meng ani ya a khok tak tak e chu chung wa hian a ma a khua khilam ki sang pang hin ya ki ma la chu kel kang khot hnuai am pang ti meng ani ta ni kel kang hi mang kum khan in har na thena mun pui kha ni ya kan pan khom rui na khua kha ni